alien te kianga ka kaldon sangka jakwa somriat furlai khan kum somthum panhi mi Granger Taylor chuan apin dan lu na kong khara chuan achung tele kha tur nu chia in atarwa maya athuzi atlang pui chu hetiang hi ani kanu le pa du takte alien te thlona a an kianga ka kaldona manglama min hriat tirngun to a min lo ngai to lo ula thasomli panhi nuwa kalo kir le ang in mangai Granger ti chuan engma dang hriat tur achan chin chu a to lova abau tamak mai ni Vancouver thliarkar zongzong chu mi bozong tu te chuan an suar tuana chulaya chuan Taylor chu anu le pa te huan en colin a khosa a na mun an ba thlen chuan a khol la siam zo fello halo oma bulldozer tui ek ruam to omin spaceship siam chop pakhat a boka kumruk chung chu are tamia maya sangkha jakwa somriat paruk aron her chhuwa chuan thingkit tu loggers company pakhatami chuan ramngo a bompu na hnu ni om tak a mu thu asoya a mu na hi prevost tlanga ania leifai tul mai lai taka chuan motor chhia alo oma ru ro them te po alo oma Taylor a kor anu thui sak ngei ni alang kang bang them chu alo om boka truck chesop nul chu en chiang in avin number chuan Taylor adat san motor chu amil chia official takin athi ti achiang hle athi dan hi bompuak ani in apuak hi na hle a ngot noi lei chu akhipok thei hiala thilpuak chuan fit zaruk bial chung a ngonga official chuan chulai huna chuan thi in achan chenero a in tran ta chia thunga Granger Taylor hi minaran lo tak mai kut them thiam mai ani a sikul po akai sang lem lova British Columbia a an khua dan kana middle sikula tanga no chua kha ani ve maya kumsom pali ani chuan motor engine arem khom theitlat to a kumsom ni a han thlin chho chuan ram hnuaya derelic lir thei company po in lak chuangai na an hriat to lo ngo chunga an kalsan chu thiat darin ho chunga arem khom veka atlantir le thei ngal mai boka thenom khoveng te mu no ma ti in do pui pani na hun laya fighter an man kiti ho sipai te hlui hlon to chu asiam thavek boka chu tiang chu ni ma se khovel pon lam thila dai a thunga sangha jakwa somsari arun in her chuaka UFO fever anti mai UFO chanchin le UFO chungchang chuan mitin ril ru chu alua khang hun laya film lar berber te po alien lamrong kai close encounter te Star Wars te ania Taylor po hebo ruak hian man ve chiang hle a thiam na mang chuan ET extraterrestrial de chu abiak thei a in ringa ET chu aliens kanti mai te hi ania satellite dish pani mangin UFO thona lem asiama achunga chun khosak thei na turin thing stove le thuthleng te TV te ada veka achunga chun darkar enge muzat a in khung thina a soidan chuan chu a UFO thona lem chunga tang chuan khovel pon lam mi te chu a be thina a soidan chuan chung mi te chu RC mi te atimaya a thian te po hian hriat puin a thlak ti viau ma se an soinon sak lem lova midang tan poi a thlen lem lo wang le boina ran a thlen lo wang ani pakhata chu in te a chuan psychedelic thil te ti in zuk rui chi thil sang a zu thina RC mi te ati te nen chuan anin biak fo thu a soi thina somna te po an hne na tanga adon thu te asoya chung alien te chuan an ruala an jin konga jin ve turin an som ni in asoya thlasomli pani nuwa khovela an foi kirle tur thu te an hril ni in asoi boka chu thil thlen zan chuan dor pakhat Bob Grill sa zanria ama chawin a eya chu mi hnu chuan Mount Prevost lam chu apanta a akalpa hian an chung ko in te ami gelatin ala treu boka ma se thil maklutuk anilova a chan chu dynamite chu thingbul lian deuh vor nan a man thina wangin motora chuan a kol reng thin hrimhrima zandariat vela chuan khochung mi then khat te chuan aral khata thil puak ring em mai le eng pup an mu thu an soya arin em awangin kol kila trek lari emo an ti hiala a thian par bat kelara hna chuan alien te chu ruwa sur buan le trek la chuai kar an run kal don ti in a ma hian alo hril lok to a an thlo na chumi ten an mu mai theilo nan chu ti an ni thu te
Taylor chuan a thian pa chu a hrila then khat chuan thil puak chu Gwengaran ama inti hlumnan ati pu lui aniang antia then khatero chuan ati puak palanga athi puita ani an ring boka a thian nai te chuan chung mi terin dan chu an pom lo ve thonga a chan an soi chu Gwengara hian dynamite thi a hechiang ema a mang na sa a puak ti nat dan emo ti zoi dan te thleng in a hle a motor engine a hriat ang thluk zet in dynamite chung chang chu a hriat thu an soya tin dynamite a khoi don reng in a film khur thei hle bok an ti ni official a report a motor an mu a pol an ti po kha a thian te chuan anilo an ti ve tlat thunga an thian pa motor chu rong dang dai tak mangina kapa a sendang pink rong ani thu an soya ma se police te ero chuan chulai thil pu na lai motor che chu a pol ani an ti ve tlat thung bok si ama se chiang te tan chuan chung thil engemo in mil lo hlek chu thil poimo tak a tling tlat mai ni chung te mai ba kha chuan thil thleng chung changa chuan thil mak tak mai pakhat ala uma a bom ti pu chu anun na lak na tur ni lovin thil thleng te lo mu le hria te ril rulak pe na tura ati pu ni angai an omani chung thil thleng chu alien te local chu ania a soilok ang chia khan alien te chuan an hruai ta ni in a thian te chuan an ngai ani atum ang tak chuan alien te chuan an hruai te po ni ani mai thaya meile thlipui le ruapui in kara khan atum ram alo man thin ram nge ya chuan akal ta te po aniange dar kuanga million som ni pasari mi somriat zet mi pale meichia zantin chulai huna chuan karuk chung chu anin mukhom to anza hian scientist museum curator thilhui an kol tu chanchin bumi le zirlai te an ni noka anza chuan archaeologist pakhat zui tur an ni a man lai million kholhui anti thin chu mi tum hian an boi puya ma se an lai tran tur ni taka chuan an zui pa ber chu bauta dai maya a chan tu ma a rilova zia ka thunhu chia anei lova an lo in pu cha na zong chu a heng der mai ni chu Mount Shasta a thil thleng ani a hetlang chanchin soya piang in tun thleng hian soilan ani ve ta zia mai ni tunge Jesse Brown hi ni a enge helai tlanga hian a hmu chua ngatinge mitam tak hian zui an tum chan chuni ta angle thil thlen ma kum som thum vela chuan Brown chuan Shasta tlang hnuai khoi emolaya chuan pu a hmu chua ka ma se a han bel chian chuan puk satlia aloni ozong lova leiver kong thui tak mai aloni a hemi tum hian rang kachak zonga fe chuak ani a chu leiver chu mel som pakhat zet azo a kilometer som pasari chuang ti nani thui deng takani hetlang hi chanchin nga em mai aram lu tu masa te atang to a chanchin dang lam tak nei ani a California marlama omania America rama tlang makber dang lam ber ni na tun thlenga haungat tu khu ani Brown na chuan leiver chu azo ta zela atopa chuan mihring hmu tur ni mi lo thil amuta a khol mak tak alo oma alian em maya mihring te man ruwa ani lo ti chu en ringot po in a hriat ngal thu asoya pathian biak na ni om tak pindan eng thei atimaya chu tiang te chu omin rang ka chaka siam thu thleng tong hriat lo apanga inziak rang boi te omin ru ro som ni pasari a hmu thu asoya chung ru ro te chu mihring pa ngai ru ro an ni lova an lian em maya a then chu fit som chuang lai lian te an ni chung ru ro te chu an za in dar manga siam kuang chunga an om thu asoya alet le nu chuan pu kong ka chu a chil tamak maya engma asoi zui ngam ta reng lova akumakum chu angoi ta ani athil mu chua chu ama po in a oi lawani bera soi chua chia po angai lovani California a mystical society te zinga chuan theory pakhat an soi thina an ram mar thlang lam chu man lai khovel masa Lemuria te chen na thina ni ti in an soya Atlantis omna kha ani ti te in an soi thina Lemurian how chu million tak ni in biak nan an tong rive ngai lova ril ru mangin anin be thina chu sa phau chuan telepathy an tia khovela tuyalet lai khan ani ho chu pu ka tlan lutin leihnuaya mun thar khovel thar an din ta a an om hlen ta ani an tiani
khang hun lai le khabu Lemuria the lost continent of Pacific ti bu aron chua tak nu phei kha chuan sasta tlang chu thilmak zong ho te chuan na ani ta der maya brown chuan chu le khabu a han chiar chuan a thil mu chu amit vai le a mu sual ngot ni lovin thil om tak tak thei ni in a heta ani ma se a thil mu chu ero chu ator pha don ta ani a thian thaber soidanin brown chu chesualin a bora latia kum enge moza chu chin riat lovin a bauta a bau hanti maila kho chunga chuan a kho sa zui to lova a chang in kho chung chu lutin a thil mu chu chan chin chu zu huna te lung al thei khura thok ho thut chol na huna te a soi thina sang kha jakwa som thum pali khan kum som sari pakomi ni in Stockton kho chunga arun lang le ta hlol maya a thil mu chu om na akal tur chuan mi som riat zet a thlang khoma leivera chuan chungmi te chuan ama chuan zui don ani ama zui tu te hna chuan pindan pathum a om thu le pindan panhi ami te chu a zui tu te chuan an du in an ti theyanga ama chuan pindan pathum na ami chu a changang ti thlengin chiang takin anin rila karuk chung zet chu an kaldan turte riana turte le eile in thleng chuan engkim an ruwa manta a kalan tum ma zan po chuan an la in mukhoma brown po ala phur hle a lemurian chungchang te chu soin alo chetlat na hun to thin ang mai chuan ani a soini ma se atu khua a hanwara abo tamak maya thuziak engma anu chialova akal na chanchin chui thei turin tu ma acha boxi lo aboral ta aniang antia aruang ero an hu zo lova chu putar chu khomu choi ang main abo tamak maya kho chunga chuan athu soite ring le ring lo an zinoi nuaya then kha chuan a huna thlen don khan do ta soi si anga a hlawanga abibauta aniang antia then kha chuan secret society te beng a thlenganga khatianga malaka tumtak chi a khan an ngoi hlen tir ta aniang anti thunga mi then kha chuan brown chu ami va mu chua ladam om million tak tak te thim thama mit eng theite ho chuan an jing an hruai ta aniang anti ve thunga athu rimin helai tlang thil thleng mak tak tak te le achunga cheng anti watchers hote chanchin hi brown om ma kum enge moza ta tanga an lo soi thin to ani a amuna lo cheng masa nam masa modok le win tu nam te chuan chulai tlang o a cheng tharau te chu an be thina chu tlanga chuan chungmi teram chu omin mihring te tan kal arem lo thu man lai atangin an lo soi to thina ni thalon tura chuak chu an kir lo hlenta airfield ta mechanic ne na chuan an thian tenen anin mu don thu an soya thalera chuan ni lovin chu mi pi alam daya chuan ani thu an soi boka heng an thian te ni a an soi hi mesarians mi te an tia an ni chu khovela cheng an ni lova thla a cheng alien te an ni November ni som pakhat sangkhat zakwa somnga pathum khan papani chu Cessna thona te chi chu ho in Los Angeles thona tum na tang chuan an thlok chuaka chumjing an thlok luta an bo chu ani zui tamaya thona chuan darkar thum dai chia tuial thei apaya panlam neya thlok chuak an nilova atira tanga kirle tumlo sa shim anni Carl Hanra hi electrical engineer ania patelam deuh thinram deuh mai ania Wilbur Wilkinson a ero hi chu chungko pa ber nupui le fa pathum nei lai mek ani en mai chuan nupa ngai tak anni a ma se an le khabu chiar na pin dan ero chu UFO tho na lem le rop mak tak takin bangte akhat chuaya hengmi te pani hian khol pakhat Bosco anti chuan siam chuaka chu an khol siam chuan flying saucer a ko thathei antia an enchin photo thu te pon soi nge a hanra hian abo ma kum hian Wisconsin a pindana chuan zana thomnadum su tha alu thu soin chupa chuan hanra chu che theilovin asiama damdoi engemo in achiu thu asoya chupa chuan Bosco ani thu shilin Brotherhood of Galaxy a emissary ani thu ashila van thengrenga thil nung in zom khom pol alien joint YMA ti nang dewni mai chu tiang pol an palai chu ani thu ashilani athu cha chu a ho ang reng hle maya khovel chu nuclear wangin ala chevek dona America le Soviet in kara in dawna chuadon wangin ani atia hanra chu thil thleng tur ti top tura
alien joint OMA tenan thanani thu chu kordum hapa chuan ashila chupa chu hanra tukver tang chuan chuakin van lama thil eng deuh mangin a chhauta a chhaulai po chu hanra chuan en reng thu a soya chumi zana tang chuan anun chu ti danglam anita a hna atangin banga panro siam lama rilru a petazoka a thil siam chu a blueprint a siam dan alien 10 telepathy manga an shilani thu a soyani Wilkinson chuan hanra chu sa khozir tir tu ang mai hian azuya achung teril ru po ania an omna masa atanga mel sang ni kilometer sang thum za ni vela hla khothlang lam Los Angeles a chuan anin sonta hiala Los Angeles an khosak nu chuan George Adamski nen anin helriat chowa ani himi tam tak ten an en rek angchi vina sa angel te bethainia in soi ania George Hanle Williamson ate chuan Ouija board mangin alien te chubiak an tuma until boy pui hi amak em awangin FBI te hial po in eng hun lai hian an em thla ani November ni som sangkha jakwa som nga pathum chuan mesarian hau chuan hanra chu palaya tan an thlang chiang ta ti chu ama chuan soya a then rual te phone kualin midang po an omna planet atanga hruai chawa anom to thu te asoya chumi te dota chuan a huna thlen to mai thei thu te soin chin hriat lova alo bodai ani po in maktilo turin a then rual te chu a hril lok vek boka atu ka chuan an hnung zui tu Wilkinson anen chuan thona te chi Cessna 140 an hayara chundar som pani le achan vela chuan Gardena Valley Airport atang chuan an thlok chuak ta an re tamak mai ni mitam tak chuan hanra thlona khal thiam em po hriat lo chuan thlona chu Los Angeles khochak lam tlang khoimukara chuan tlak pui tangei ni in an ring ngala LA County Sheriff Aero Squadron te chuan an chin an hriat lo awangin azon na chu an thok ngal boka Civil Air Patrol te po ron thok chuakin an thlona lai bor ni oma an hriat chu an dap vak maya akar an zon hnuwa po an thlona chhia tak ngial po chu an muzo ta chuang lova an chanchin chu darin mi te chuan ngai dan sang an nei chowa lem changin an tlan bowanga Mexico an kalani te an ringa ma se an thlona tuin Mexico thleng adai bok silo hengzi nga hian an thu soi ring pol tam tak te po an omve thowa chungmi te chuan off planet pick up an nei yang an tia a omzia chu alien te chuan an thlona chopin an hruaita an yang an tinani tiang chuan hanra an lo soilok fo thin chu a thleng dik ta tak taka van boruaka an thlolai nge in an bo hlen ta ani Los Angeles chanchin bulam chuan thil thlen nu ni kuana a chuan an chanchin chu warmang khengin an ron chhuwa zui ta an chanchin chu UFO abduction angin an chhuwa ta makve deuh chu tun thleng hian an chanchin emo an thlona chhia emo talpo hi mu ani ta reng lo hi ani Silver Elves Arkansas jing boruak nim rui maya chuan varak chang tu pakhat chuan SUV car headlight in on vu mai chu amalam hladeu taka chuan a hmu a han pan hnai zela motora chuan chabi alo la in buwa vu maya a khal tu pa thom hno ni om tak chu motor din na pia dewa chuan in thlep thathanin alo in rema akikor chu khu thleng hian tui daina ti hriat takin a hu veka kore ro chu ala lum thar thunga hun tam ala liam lo ti a hriat hle wallet po thatakin thom hno chunga chuan a in da khoi anilo ti a hriat hle boka investigator teril rubuai na berzok ta chu motor din na bula lui omwang lampang chu ni lovin ngolam zoka an thilwa hmu chua ni bo thuziak ni om tak adai ri chu ani chule khabua chuan chulai hun vela cheng silver rong mi te tak te elves tia sa phovin an soi thin te chung chang in ziaka chungmi te chuan chulai luya chuan thi theilo na immortality an nei theinan anin bual thin ti a in ziaka ni hemi bo a chanchin kan soi mek hi kumsom ni pathum chawa upa Matthew Pendergrass ania heti lai hian road kolei sakal mekin za ngai na le zol do na hian ra tha a chuwa thin ti ring tlat mi ani a thu zia atangi ro chuan thil dang po ring ani ti alang chiang hle Pendergrass a himi hoklak le leng lam mi ani lova mi pa ngai tak chung ko pa ngai tak a seilian ani apa hi Atlanta a damdoi in pakhata senior sergeant ania ama shim hi risel na ngai poimo mi tak
cross county runner ania thui tak tak kia tlana inti siak na atel thina ni music lama po band nain drummer ania tual chu Paul engemo a in mangin Dominican Republic a fasha te en kol tu Paul pakhata ain volunteer boka ahun ola man tam na berpo chutiang no pangte omna ho ma te chuan ania thil thlen hu lai hian azir lai po azir chuak lek lek to a thesi sa boi pui meka chu athil boi pui po chu aziak zo ti ti to a graduate nan kar ni vel or chau hun a to angani abo ma zan chuan engemo boi pui riaw nei ti chu an ringa a voice message an huwa an ngai thak le a po asoi chan an threlova everything all right no problem atia engkim a thaveke har sanna a umlove ati nani ma se engkim chu alo thavek lo topani ti ero anwa hian alangta ani abo ti an hriat tuk chuan police ui sathiam te chuan methiwa thomno tuina alen motor omna atanga hladeu takami chu an hmuwa chu bak chu engma mu tu reng reng a umlova kuttor na hu ma emo ram lama akal na hu ma emo a engama chu an hu zo ta reng reng lova aboral ta anyang hanti ringot don po in arwang takngial po an hu bok silo investigator te chuan le khabu chu an han kewa athil zia chu an hu ta a athu zia an ril ru ti boi tu ber chu Silver Elf ti ming chu ani a minol puitan chuan chu ming chu engti nama ani lem lova ma se investigator te ta ne ro chuan thil thalo lam a kok ngal vu mai ni he Paul Silver Elf san ti hi aru ka Paul din ni in sangkha jakwa somsari chowa sa kho phua chop Michael le Martha lafte nupa inandin ania an Paul ming hi Zardua Silver Star and Silver Flame antia an Paul rin dana chuan mishing then khatte hi tharawa chuan elves anni a an pian lo na tur khovela mishing angin an lo piang ani antia chumi te chu anni na dik tak anga feiria kir le tur anni a chumi tur chuan doi thil le ser le sang ti tur a thunga chung ti zon huwa chuan in thak thlengna an ma nia chuan aron don ni in an ngai ani heng Paul terin na pakhata chuan thu cham le doi te ne na in thoina an nei chuan tuya khan kalin piannon le na chu an chang chop chil thaini in an ringa le khabua chuan methiwa chuan chirdum vot taka jang thala amut thu te ziakin chu tianga vot taka ataksa umlai chuan athisen chu khal trial angte in angai tu thin ti te aziaka investigator te chuan athil zia te chu angai tu na mai nge ni achunga thil thleng tak tak ti po an hre theilova psychic pakhat police te roi chuan bayu luya alu thak thu soin ban pharin inti danglam na lo thleng tura ta na in pumpe kha chumi nu chuan Silver Elves angin tui chu a chhuwa sanani ati ni an fa pachunga thil thleng te an han hriat chuan Matthew nu Mary Ellen chuan apom lo na samaya athom no in thlep thathan an hu te chu anu chuan a the ani rin lo thu asoya a chan chu thom no a thlep ngai lo shima a the po thiam lo thu asoya investigator te po chuan anu thu soi chu an ringa a chan chu thil thlen na huna mun ma dan chu stage siam chop ti chop a angan ti ni mi tu emo chuan chu tianga ama thu bauta Silver Elves thon thu boi puya thamral angalan tiran tumni in investigator te chuan an ring rutlat mai ni chu lo po chu theory dang alom nuala drugs te in rokna le Cadillac truck nuwa ruang mu te thlengin mi te chuan thu sang an wor vira ma se a eng ama chu chuidol a tak tak ta lo thunga ama hre chiang tu te chuan Matthew chu tianga ma ni du thuwa boringok tur chi ni in an hrelowa akal bo done mo chuni se thian thatak aneya chungte zinga pakhat tal chuan an hriat ngei po an ringani tin akal bo ni chuan chan thatak a umang chu tiang thon thu wang mai maya akal bo chu an ring lo bur mai ni tun thleng hian pendar grasa te choi do kan kianga tukbera chuan electric bati thi thailo chu ala in chita renga tlangwal thalai tak doi le man lai thil boi puya anun hial chanta nia an soi pendar grasa hriat reng na chu ani mi tu emo thil engemo khalai ram ngo a thingkung kianga khan tongin chumi chuan an bula roi ta te po aniange UFO a motor Volkswagen Beetle car chu an huma sabera a guitar po seat nung lama chuan miruang ang main amuzana a khaltu thutna lo lama chuan vinyl record la hral zo lo chu fel takin le ka khong boma in rema
vinyl record chu cassette ani maya kan riat thin cassette reel lo chu ma da ya mi ten zai an lo ngai thak thin na ani chu passenger seat ta record then khata chuan UFO ti ain bel thua maya chu thil an han ngai thak chuan a khosak na mun rang rang asoya thaler ni satak mai chungchang te kong kama film khur tura riat tir na thu intar te motor kong tuma reng reng omlo na thui lu tuk chungchang te chu vai ni la chuan chu pa chuan asoya thu soi tu pa chuan thu asoi pa chuan chunglam a thlir boka UFO khovel tlo a local thin te chungchang chu angai tu na sa hle ti a thu soi atang po chuan a riat thei ani chung vinyl record a thu soi tu chu Jim Sullivan ania chu mi tum chuan Santa Rosa New Mexico a motel pakhata a injiak luta chu mi zo chuan pan lampo nei lem lovin me somni paruk zet atong pong thlana ama hi abauta dai mai ni he case timak tu ber chu achunga thil lo thleng tur shelok anga alang tlat mai hi ani Jim Sullivan a hi chu tianga chin riat lova han bo tok tur chi hi ani tlat lova milang sar ve tok tak ani a riat lo ve tak mai ani an chung ko hi San Diego a Blue Collar Valley a khosa ani a sangkha zakwa somruk chawkhan anin chu chua sanin Los Angeles lam chu musica abei seina te ti hlotlin nana pana anu pui barbarai chu Capitol Record Company a thok ani boka Jim a chuan zan lam hun chu Malibu a zain hun anmang thina chulai hun chu mi rang milar ve deuh tele minol puizi khut hut na hun ani a chulai hun a chuan Dennis Hopper anen anin chara anin kom ngai hle a ani hian Easy Rider a tepo Jim a hi alan tir ve nge ani a album ma saber UFO ti a chuan The Wrecking Crew band Beach Boys te album a polo pui to thin tu te chuan an puya UFO ti album chu sangkha zakwa somruk pakwa khan Jim a chuan aron ti chuaka a album a hla te hi folk song kan ti le Cosmic Americana anti American hlapa ngai le van theng reng lam chungchang hla te ani noka adang lam em awang chuan mi te po in a hun lai hian ngai thak dan po an thiam lo ani ber mai tun nuwa a hla thu te han en let le hian khovel dang dai atanga mi aron biak na ang hian ngai bel theya a hla a chuan kong pui zau tak mai chungchang te le van theng reng chungchang te aziak nuala UFO te chu lokala an ron tlo mai thei thu te po a in ziak nuai mai ni sangkha zakwa somsari panga aron in her chua chuan an nu pa in kar chu aboi chho tan ta a zai lamemo lemchan lama po somna engma adong to ngai lova bultan thale turin Nashville lam chu apan ta a ma se chulai chu anuna beidon na top khok kong peng thuam azo na hun tur ani ta zo kani March nili chuan Jim a chuan Los Angeles chu achua santa a heti lai hian dollar za somli chia anaya aril ru a ero chuan lathar lasak chualo tam tak a trun thunga azin konga hian New Mexico a Santa Rosa khokianga police ten an lo ti dinga arui lo te an en nu chuan chulai huna motel pakhat dala mesa motela chuan riak turin a in ziak luta vodka botol khat a leitela thaler lama chuan a in khal chuaka mel somni paruk zet apong potlan nu chuan about tamak mai ni about nuwa a motor an hu po in a chunga chuan a thil na izong zong te chu alo om veka poisa tlem thomno vinyl records le a hnung thutna a guitar te chu angai in alo la om veka ama hre chiang tu te chu a chanchin chuan a bara khai hle a guitar tel lo chuan khoya ma akal ngai tlat lovani official te chuan tual thana in rokna le ama inti hlum tum shim in thalera hian akal ni ten an ngaya ma se ni khwa a han raya chung official theory te chu adik thei tlat lo arwang tak nial po mu ani si lovani motor chung en la in kuthanin thlakna tran hun kho na talna hnu ma reng mu tura om box si lova abo hnu kum engemaw zat a han liam le hnu chuan label te tak te chuan Jima album lo cham to UFO ti chu tuai thar le in an ron chua thale ta a ngai thatu te chuan an ngai thak dana dang ta dai maya a thu le music te chuan engemaw riau a keng tela lo ni hi a hun lai khan lo chik na chang reng an lo hre lo ni hi an ti ta thung ani khaile engber hi nge ngai nom iti ber ni ta le comment lama lo soi vela tin like hype comment le subscribe te kha kan channel kal bek thei chan hi ni ti kan riat kha min lo ngai poimo sakle theu tur cheu in
ka han som le ram cheu ani mi le phut u le